Ale aw hei tunah hianin purple home shop ahh Luangmual chhangur kawnah kan awm mek a he purple home shop nen hianin instagram lama ka rawn sawi tawh ang khanin kan thawk dun dawn a ahh aw khilai khi hei hi hetah ahh Luangmual chhangur kawn in rawn tan pel hlek anga ahh aw V_L pharmacy tlai hi V_L pharmacy a awm a V_L pharmacy opposite chiah hian a ni umm tlai kan lut anga tichuanin kan thil zawrh te an rawn ti lang lawk dawn a ni aw aw hei heng t-shirt te hi heng t-shirt te hi kan thawh dunna pakhat a ni a chu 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 in lo lei ve chur chur dawn nia chuan mawza hei aw keimah hming chuang tai te a pang tu tih hi chuang hei hi ah a to lo a ni aw tlawm te a ni a a dum leh a var a awm a hei umm in lo lei ve chur chur dawn nia aw hei.